Thirtute chi bei vek ule, tun chung kan programme ah hian Leitan Bial bih chian a hun kan rawn nei dawn a ni a. Tuna ka bula thu te hi Leitan Bial tu Pastor te leh Leitan Bial ziaktu te leh Kohhran tin ziaktu te an ni a, vawiin ni ah hei an bial chhung chanchin te kan rawn sawi dawn a ni a. Hei in zavai in chi bei vek ule. A hmasa berin Pastor bial tu Pastor kha zawhna kan zawt hmasa ber ang a, ani hi Rev. JH Zaikima a ni a, tuna bial chairman ni lai mek a ni bawk a. Zawhna kan zawh duh te chu Leitan bialah hianin engti kumin nge i awm a, kum engzat nge i la neih? Kum 2021 khan kan awm a, i kum hnih chiah kan awm ta a, a kum thumna kan tan mek a, kum thum dang kan la awm leh dawn nih chu. Aw, Leitan bial chhungah hianin Kohhran engzat nge i awm a, chung Kohhran te chu engti nge min hrilh thei ang? Kohhran pathum kan awm a, a thut hmun Leitan Kohhran leh Leitan East Kohhran te, Leitan South Kohhran te an ni. Aw, a nih leh kan zawh daih duh te chu bial danga i lo awm tawhna leh tuna Leitan biala i awmnaah hian eng nge danglamna i neih, danglamna i hriat min hrilh thei em? Chuti taka bial dangte aia danglamna ka hmu tam lutuk lo va, thil pek thuah erawh hi chuan kan Synod-in Kohhran ho a beisei leh bial a beisei ang pawhin Synod-a kan rawngbâwl hona hi kan bial hian kan ngai pawimawh em em a. Pathian ram ip kan han tih bikah hian kan Kohhranin hmalakna lianpui kan neihah pawh Pathian ram ip hi kan serh hrang em em a, thawhlawm dang kan telh ngai lo hi an danglamna tak a ni a. Bial khawsa thei emaw, in leh lo thuah te, mihring khawsak thuah te sang lo mah sela, Aizawl bialah hian Pathian ram Synod lut bikah hi chuan bial chhuan awm pawl tak an niin ka hria a, chu chu an danglamna duhawm tak a niin ka hria. A lawmawm hle mai. A nih leh bial ziaktu senior kha kan zawt ve leh ang a, Upa Arlalzar Zaua a ni a. Leidan bial hi engti kuma din nge a nih kha khawngaihin min han hrilh la. Kum 2015 Synod inkhawmpui vawi 82 na khan Durtlang Pastor bial atangin Leitan Pastor bial thar hi a pian tir a, 2005 a nih chu. A lo rei ve ta hle mai tiraw? In a nih leh chu a rei tawh bawk a, in bial chhung atang hianin chhuak kohhran dah kohhran chhuak tawh emaw enge lo indang tawh ang chi ang te kha an awm em? Kohhran bial chhung atang hian Muthi kohhran khu a chhuak tawh a. Kum 2015 Synod inkhawmpui khan Zuangtui Pastor bial lampangah a veh tir a. A hma chuan kan bialah hian bial din tirh atangin kohhran pali kan awm a, an ni an chhuah takah khan kohhran pathum kan awm zui ta a ni. Aw, a nih leh in bial hmingin missionary emaw han sawm lai ang chi ang kha in nei em? Bial hming tak hi chuan kan nei lo va, kohhran ina an chawm a hi bial chawmah hian kan ngai ve mai a. Aw, aw. A nih leh Leitan ziaktu kha han zawk ve leh ila a ni hi Upa LP Lelngheta a ni a. Leitan Kohhran hi engtik kum a din nge a nih hmani lawkanin Jubilee te kha in lawm niin ka hria a, kha kha eng Jubilee nge ni tih te kha min han sawi zau sak tel la tiraw? Awle, Leitan Kohhran hi kum 1973 January ni 14 ah Durtlang Kohhran atangin a indang a. Tichuan Jubilee hi chi thum kan lawm tawh nih chu. Hei 1998 ah khan Silver Jubilee kan lawm a. 2023 ah Ruby Jubilee kan lawm a. Tichuan tun kum 2023 January ni 14 kha kum 50 kan tlinna Golden Jubilee a ni a. Tichuan Jubilee pathum kan lawm tawh nih chu. Chu a lawmawm hle mai kum 50 chuang zet mai hei in han ding a ni a. A nih leh nang nik Kohhranah hianin missionary han sawm lai te engzat te nge in neih? Missionary hi hei zahnih kan han tia kan pastor pawh hian a la hre lo ang a, vawiinah khan kan bel chhah leh a. Missionary zahnih pakhat tunah hian kan chawm mek a ni. Ropui hle mai in chawm hnem A nih chu. A nih chuanin Leighton East ziaktu kha kan zawt ve leh ang a, upa a ni hi upa Ke pa chu pa kunga a ni a, mi lo hrethiam sela. Leitan East hi engti kumah nge a din din a ni a tih kha min han hrilh ve leh sela. Leitan East Kohhran hi kan din tan tir chuan Leitan ram thar tiin Leitan Kohhran atang hian kum 1992 March ni 22 ah Preaching Station in kan indang a. Chuan Kohhran puitlinga hlan kai hi niriat November 1992 ah bawk Aizawl Hmar Presbytery Moderator Rev. Tlanglawman min rawn in dan a. Hetih lai hian Bial Chairman hi Upa Sai Thankhuma a ni nghe nghe a. Tunah hian keini Kohhran hi Silver Jubilee hi vawi khat kan lawm ve tawh kum 2018 khan chu chu kan dinhmun a ni e. A nih leh nichin khan in sawi a Ramthar veng Ramthar tiraw Durtlang Ramthar tih thin kha a ni a engtia Leitan East tih a han thlak daih ngei niin thlak chhan te kha hriat a chak awm a a sawi a rem em? Nia Leitan Ramthar Kohhran Durtlang tih thin a kha tun Presbytery kaltlang khan Leitan East Kohhran Durtlang tiin kan thlak a, tichuan kumin tun kum kalta December thla khan a nem nghehna a pawmna SEC atangin kan dawng a, Leitan East Kohhran Durtlang Tiin kan tunah hian kan hming a thlak ta a ni. A nih chu. A nih leh missionary in chawm zat ang te kha min han hrilh ve leh la. Keini Kohhran hi Kohhran te deuh kan la ni vangin leh tlemin thil pek lamah te pawh kan la hnufum deuh a. Chuvang chuan missionary hi kan la chawm tam lo khawp mai a, 43 kan chawm mek a. Tun kum tharah hian 50 tin ve ila kan ti a, chu chu kan dinhmun a ni e. A tam lutuk alawm chu. A nih leh Leitan South ah khanin han zawt ve leh ila. A ni hi upa si la lawm a, a ni a, Leitan South hi engti kuma din nge a nih tih te kha min han hrilh ve leh sela. Leitan South Kohhran hi Leitan Kohhran atang a indang kan ni a. May ni 24 1998 khan Leitan Kohhran atang hian Preaching Station in kan awm a, December ni ruk 1998 ah khan Kohhran puitling a hlan kai kan ni. A nih chu. A nih leh nangni pawh hi kumin hian Jubilee lawm turin nei niin khan ka lo hria a, ka hriat sual em lo ang chu. Kha kha eng Jubilee nge a nih tih te kha han min han sawi chak tel la tiraw? Aw, Lawm awm khawp mai. Nia hei Leitan Kohhranin Silver Jubilee a lawm a, kan lawm ho a. Chu atang chuan a kum 25 na ah chiah mai Jubilee kan han lawm ve leh dawn a, an in Golden an lo lawm ve leh chiah a. Chutiang chu Silver Jubilee lawm turin kan inbuatsaih mek a, keini chu mei thlah khi a ni dawn a, tunah hian kan inbuatsaihna a kal mek a ni e. A lawmawm hle mai. Tiang Silver Jubilee te in thleng thei a tiraw? Chuan a nih leh Missionary in chawm zat te kha min han hrilh ve leh la. Missionary hi nikumah 58 kan chawm a, kuminah hian Ramthar Committee in 20 in ti pung ila a tia, chuan Ramthar campaign te kan han nei a, 20 kan ti pung a 78. Nia, chu ai pawh chuan kan la kang deuh mai thei a ni. A nih chu. Bial ziaktu ah khanin han pakai leh ila, hei bial chhungah hianin Kohhran member in za chiah nge awm? Tunah hian 4309 kan awm a, 26 kan bial dinhlimah khan 3313 kan awm a, tun nena han khaikhin chuan 996 in kan pung tawh a nih chu. Aw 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 a nih chu. A nih leh Leitan Kohhran ziaktu kha kan zawt ve leh ang a, Leitan Kohhranah hian Kohhran upa leh tual upa hi engzat nge in neih? Leitan Kohhran ah hian upa 12 kan awm a, tual upa kan nei lo a, pem upa pakhat kan nei mek a ni. Chu a nih leh tun kum chhunga in Kohhran in a in hmachhawp emaw han englo tur te kha awm em? Aw hei tun kum chhung hian Synod in Kohhran khai chhuah tura a tih sawmi chhim tawpah sawn Tui chawng tlang Kohhran enkawl turin min ti a. Chumi atan chuan hei rilru kan seng a, kan inbuatsaih khawp mai a, Kawlhan Hall sak sak kan tum a, tin an biakin ceiling siam sak kan tum bawk a, a enthlatu tur lo va enfiahtu tur te kan intir tawh a ni kum lamah khan. Tichuan hei a remchan chuan thla lehlam atang hi chuan ah tun thla atang zawk hian ni hma kan la dawn a, ruahmanna kan siam vek tawh a, Tihpui tlinsak theih hram kan tum a ni. Kum nga chhung enkawl tur a ni a, tun kum bik atan chuan kha kha a ni a. Tin, kan Golden Jubilee Building hi nuai zaruk estimate a ni a, kan la zo chiah lo a, tunah in luah theih chuan kan peih tawh a, amaherawh chu a chhungah tih tur tam tak kan la neih avangin kan project zingah hei pawh hi a la tel tho a ni. Aw, a lawmawm hle mai. Chu hmachhawp te hin la ngah si a, a nih leh hei nangmah bikah chuanin a tawp nan chuan a tawp nan han ni mai sela, in kohhran huam chhungah emaw nangmah i sawi duh ang ang te kha mi han sawi chak la. Awle, kohhran member zat te hi han hriat a tha in kan ring a, Leitan kohhran bikah hian member sangkhat zariat 44 hi tun Presbytery I hnuhnung bera kan inchhirna kha a ni. Amaherawh chu hei pem thar kan in lawm lut reng a, pem chhuak awm ve tho mahse pun lam kan pan a. I mipa hi kan inchhirna hnuhnung berah khan 168 kan nia, hmeichhia hi 176 an awm a, tichuan 1144 kan ni a, Kohhran chhungkua hi 400 kan ni a, I missionary hi tunah hianin 14 chawl tawh kan nei a, 16 la thawk mek kan Kohhranah hian an awm bawk a. Kohhran ho hian nichina kan bialtu pastor, kan bial chairman ni bawkin a sawi tak ang khan thil pekah hian hma kan sawnin thil pek hi kan la thu tak hle mai a. Mimal vawk note hralh thlengin Pathian ram sawma pakhatah hian an dah hrang a. Chutiang a nih avang chuan a par head pawh hian Aizawl khawpui chhungah hian Leitan Pastor bial leh Kohhran mal te pawh hi thil pekah kan hniam lo hle mai a, a lawmawm kan ti tak zet a ni. A nih leh zawhna tawp lah tawp atan kan ti tak na chu in in Kohhranah hianin Minister engzat nge? Minister pathum kan nei, kan Pastor Pastor pakhat leh Minister pathum kan nei nih chu. A nih chu. A nih leh Leighton East ah ziaktu ah khanin han kal leh ila upa leh tual upa in neih zat te kha min han hrilh ve leh la. Tunah hian Ordain upa hi mi sawm kan awm a, tual upa hi kan nei lo va, Minister hi pali kan nei mek a ni. Aw, a nih chu. A nih leh tual chhung emaw tual chhung chanchin a kim sang takin i sawi theih ang ang kha khawngaihin i han sawi sak leh la. Nia, kha nichinah kan han sawi ang khan kan kohhran hi 1992 kan indan kum khan in ding zat hi 36 kan nia, chuan dan zawkin hi 600 kan nia, baptisma chang 77 tichuan member zawng zawng hi 83 kan nia. Tunah chuan kan pung chak ve khawp mai keini Leitan East Kohhran khu Kohhran pung chak pawl tak kan niin kan inhria a, tunah hian In ding lai hi 210 kan ni tawh a, tichuan Kohhran dan zawkin hi 743 kan awm a. Naupang dan zawhkim lo hi 230 an awm a, mipa zawng zawng zat hi 466 kan ni a, hmeichhia zawng zawng 507. Kohhran member zawng zawng zat hi 973 kan ni a, tichuan Kan indan tirte ngaihtuah chuanin tun kan dinhmun chu sang kan inti ve tawh khawp mai. Punna tha lam a nia, a lawmawm hle mai tiraw. A nih leh han sawi bel duh te i nei em? Nia, keini Kohhran hu sawi tawngin hei Leitan Pastor bialah hian keini aiin Leitan South hi in dang hnuhnung zawk mah sela a Kohhran te ber kan ni a. Chuvang chuan keini Kohhran khu temin naupang chan kan chang deuh va, amaherawh chu tunah hian keini Kohhran khu sawi tawh ang khan kan pung chak ve viau a, kan hlim viau a tunah huan ve a na. Leitan East Kohhran kan han nih chhan a pawh kha a hma Leitan Ramthar kan tih kha a location ah hian. Lei Aizawl ram thar a awm bawk avangin an rawn hai fo mai a, chuvang chuanin Leitan East Kohhran tia kan han thlak na chhan te pawh kha a location ah hian a chiang kuk a, East lama awm kan nih vang khuan tunah hian khulaiah Vengthlang lamah khuan Kohhran pakhat in dan turin kan buatsaih mek a, chu chu tunah hian Kan Synod hianin a building ding sa hi min lei sak a, tah chuan in dan turin ruahmanna te chu kan la siam ve mek a ni. Umm a nih chu. A nih leh Leighton South lampang kha kan zawt ve leh ang a, an Kohhran upa neih zat leh tual upa neih zat kha min han hrilh ve leh la. Leighton South Kohhranah hian upa sawm kan awm a, tual upa pathum kan nei mek a, pem upa pakhat Kan nei bawk a, a kha kha upa lam chu ni se. Minister hi kan 37 minister an awm a, ATC lecturers ah sawn maw 22 an nia, tin minister zir leh 13 an awm a, minister pension tawh pahnih an awm bawk a, tin rescue home director te nen an vaiin Mi 37 lai mai minister kan nei nih chu. Aw a nih chu. A nih leh in kohhran ina in hmachhawp te kha hriat ve leh chak awm a, mi han sawi sak ve leh la. Nia, kuminah hian hei kan sawi tawng khan Silver Jubilee lawm tur kan nia chu chu a kan hmachhawp lian tak mai a ni a. Chumi rual chuan Jubilee hriat rengna tur kha kan biakin sirah sawn hall Kan sa mek bawk a. Tin, Jubilee hriat reng nan Kohhran in danna tur ram lei tih te, project eng eng emaw kan Kohhran mi harsa te han khai chhuahna tur Endowment Fund nuaih sawm dah tih te, eng eng emaw kha Jubilee project tur te kan han nei a maw chung te chu a tlangpui chuan ni mai awm e Kohhran budget kalphung pangngai bakah khan te kha a ni deuh awm e. A nih leh in kohhran in in kohhran chhung dinhmun kohhran member te member zat ang te kha khawngaih in han hrilh leh la. Synod inchhirna bik August ni 31 ah khan 1506 hi kohhran mi zawng zawng kan ni a. Marawh chu update ah chuan mi pem let lut te khatiang te han belh khan mi 57 an lo luh belh tawh a. Chuan Mi 1059 tunah hian kan inchhal a, mipa 738 leh hmeichhia 821 an nia, dan zawh kim hi 1147 a ni a. Tin, hemi inchhiar chhungah hian mi pali an boral hlauh bawk a, kan vaiin 1159 kan nih chu. A nih leh han sawi belh duh te a awm em? A, an sawi belh tur em em a awm lo, marawh chu kan sawi tak ang khan kan kohhran saw Leitan kohhran atanga in dang kan ni a, satia a kan len huau ai sawn lehlamah chuan Synod Rescue Home a lo awm a, sawta thawktute saw a rawn inkhawm reng a lo harsa a, a damlo enkawl te an lo ni a. Tin, Harmon Children's Home a lo awm a, anni pawh saw home a lo nih avangin member an tam aiin lo inkhawm reng te a lo har a maw? Tin, kan haw area chhungah sawn Agape Home a lo la awm a, kan kohhran ni chiah lo mahsela Mission for Christ Abundant Life Home a awm bawk a, chu home pawh pathum lai kan nei a, tin ATC a lo awm bawk a, ATC te saw chu Pangaiin a hemi Sunday ah te hi chuan rawn inkhawm vek a, chutiang vel chu kan dinhmun a nia. A kohhran dan zawh kim anga hisap a han inkhawm tih vel chu rin ai chuan tam a har a, inkhawm lo chin awm nual avang hian chung te chu kan sawi mai mai a nih chu. Ale, a nih leh Leighton East lampang kha an kohhran hmachhawp te kha hriat ve leh kha chak awm a, khawngeiin min han hrilh leh la. Nichin a kan sawi ang khan kan kohhran hmachhawp chu khuti lai vengthlang lama kohhran in dan tura kan ruahman hi kan kohhran hmachhawp lian tak chu a ni a. Tin, tunah hian khawpui chhung kohhran te thingtlang leh hmun kilkhawr deuh zawka kohhran puih tura tih zingah khan kan han tel ve a, keini kan inhmu lian lo viau na chungin puih tur te kan han nei ve a, sawtah chhim tawpah hmawngbu kohhran hi tunah hian kan enkawl turin kan synod in min pe a, chu chu tunah hian ruahmanna kan han siam ve mek a. Kan hmalak na tur leh kan hmachhawp chu ni mai e. A nih leh leitan ziaktu kha han zawt ve leh ila nichin khanin enge sawi duh sawi belh duh i neih ve ngei ka ring a kha khanin sawi duh nangmahna sawi duh i neih te kha mi han sawi sak ve leh la. Kohhran mipui chet velna Kohhran an ngaih pawimawhna hi han sawi ka chak a. Hei Kohhran inkhawm hi kan ngai pawimawh em em mai a leitan Kohhran hian chhiat em em lai hi kan nei lo ve kan ti thin a. Tin, inkhawma Pathian fak leh chawimawi hi nuam kan ti a. Kohhran hunpui ngaih pawimawh chungchangah hian leitan Kohhran hi tha in kan inhria a. Good Friday, Easter Sunday, Christmas kum thar hengah hianin Kohhran hovina Kohhran hunpui kan ngaih pawimawh zia lo lang thin a. Kohhranin hunpui nia kan han puan tawh hi chuan biakinn ah hian kan leng lo tlangpui thin a, pawn lamah te an thu khat vek thin a. Hei hi sawi chak awm a ni a. Tin, Kohhran ho zingah mi thahnem ngai kawng hrang hranga mi thahnem ngai kan neih te zingah Kohhran tana an thiamna te an talent rawn thawh a in phal leh in pe em em mai te hian awm thin a. Hei kan biakinn pawh hi a blueprint awm miah lo a, mistiri hemi Leitan Kohhrana lawi ho ina an ruahmanna biakinn sak a ni a. Tuna a din dan pangai a din hma phei hi chuan Champhai lam atang te veng khaw hrang hrang atang hian kan biakinn pian zia kha biakinn sak ve tum ho khan an rawn en thin a. Sawi tur tam khawp mai a Kohhran hi kan hlim a, chet velna a nuam kan tia kan pastor te kan nei tha min uap tha em em mai bawk a. Thawh hona rawngbâwl hona pawh a nuam a, bial chhung Kohhran te nen kan thawh hona te hi a nuam a, hlimawm a, chu chu kan sawi châk a ni. Le, a lawmawm hle mai. A nih leh bial bial ziaktu khanin Kohhran bial report kimchang tak khanin min han sawi chak ve leh se la. Umm, a lawmawm e. China ka sawi tak ang khan kum 2005 Synod inkhawmpuiin Chamari Kohhran biakinn a neih tum khan hei tam bial kha din a. I 2006 January ni 15 chawhma inkhawmah khan Rev. Doctor R. Lalbiakmawia Synod Executive Secretary in Leitan Kohhran biakinn ah hian min hawn sak a. Chutah chuan kan Pastor hmasa ber atan Pastor KC Vanlalduha leh Pro Pastor atan SB Gurung te kha induction min neih sak a. Tichuan hei hun a lo kal chho va, Pastor pawh hi kum 17 vel bial a lo din hnuah hian pali leh Pro Pastor pathum kan nei tawh a. Tichuan heng kan Pastor leh Pro Pastor te bakah hian a china kohhran hrang hrang report kan han ngaihthlak atang khan bial chhung he kohhran mite kan van nei em em a. Pastor pensioner te leh ATC lampangah zirna sang zawka A min zirtirtute tiin kan bial chhunga kan pastor pension te zingah hian PCI Assembly a kan moderator lo ni tawh te, Executive Secretary lo ni tawh te leh Synod moderator lo ni tawh te pawh hi mi pathum lai kan bial hian kan kawl a, vannei kan inti khawp mai a. Tin, nachina ka sawi tak ang khan kan bial chhung kohhranah hian thlarau lam nunah te Tisa lamah pawh inpumkhatna tha tak mai kan nei a, hei hi bial thawhhona leh lungrualna tak ni te pawhin ka hria a. Tichuan kan bial a lo din hlim maiah khan Pastor Quarters hi neih ve loh theih lo a ni a, June 2006, June ni 13 ah khan Pu Thangkunga ram hi Pastor Quarters atan Synod in cheng nuai riat leh singa in min lei sak a, tichuan Hming te han thlak a ni a, Lanlisa dah nu hian Miscellaneous 129 2006 tia dahin a original copy hi Synod lampangah he kan kawl an kawl turin kan dah a. Tichuan, kum 2006 August ni 14 khan Pastor Quarters a pawh hi a laih tan hna kan thawk a. A sakna sum pawh hi Synod atang bawkin Cheng nuaih ruk kan hmu a, kan la zawh mai lo vang khan additional cheng nuaih hnih kan hmu leh a. Tin chung bakah chuan bial chhung kohhran hrang hrang leh bial KTP te kohhran hmeichhia te pavalai atang tein sum leh tha te kan thawh bawk a. 2007 June ninga zingkarah khan khatih hun laia Synod Moderator. Rev. Vanlalchhunga'n min hawn sak a. A sakna senso zawng zawnga hi nuaih 20 sanga zanga 97 a ni a. Quarters len zawng hi square feet 1285 a ni. Tichuan kan bial din ve hnuah hian hnam dangte hnena rawngbawlna hi kan ngai pawimawh khawp mai a. Kum 2007 tang tawh khan Bial hnam bang tirhkoh hi kan ruai chho tan a, tichuan mi pa ruk lai hemi kan din chhung kum 17 chhung hian chhum lo chat lovin hnam dang rawngbawlna hi tirhkoh te ruaiin hei kan kalpui chho mek a ni. A khat tlangpui deuh chu ni awm e. A lawmawm hle mai. A nih leh han sawi zau han sawi belh duh te emaw kha awm em? Bial chhung statistic ka hi a tlangpui deuh a remchan chuan han sawi ve leh ta ila. 2006 leh tun dinhmun te pawh hi han khaikhin a chak awmin ka hria a, kan than tawhna hi a hma kan sawn em avang hian nachina ka sawi tak ang khan Kohhran in hi 2002 ah khan 908 kan ni a, 2006 ah kha chuan 651 kan nia, in 267 in a pung a, a tun dinhmun leh punna chauh hi kan sawi tawh mai ang a dang kha chu. Minister hi tunah hian 40 an awm a, tichuan 15 in kan pung a, Kohhran upa hi 29 tunah hian kan ni a, pathumin kan pung tawh a, tin pem upa hi pakhatin kan pung a, tunah hian pali an awm a. Dan zawh kim zawng zawng hi tunah hian 3260 kan ni a, in dan lai nena khaikhin chuan 952 laiin hei kan pung chho tawh a. Tin member hi chu ka sawi tawh ang khan a pumpuiah hian tunah hian zali leh sangli leh 309 hei kan ni a, 996in kan pung tawh a ni. Tiang chuan rawngbawlna nung tak neiin Hmasawnna tam tak neiin tunah hian bial chhung kohhran te inpumkhat leh thawh ho inlungrual takin kan kal chho mek a ni. Umm a lawmawm hle mai. A nih leh Leitan South lamah khan han lut leh ila, kumin atana project eng emaw an neih te kha sawi kim loh te kha awmin a awm mai thei a, chungah te chuanin mi han sawi sak leh sela. Aw, ni e kha ka lo sawi kim lova kan Thiante zarah kan hre chhuak leh deuh hlek a. I Synod-ina Kohhran harsa zawk te chhawmdawl turah khan Pangbal kawn Pastor bial thuam chhunga Pangbal kawn hmar veng khu enkawl turin min ti a, kum nga tan khan. Chutah chuan an nin biak insak an lo tum mek bawk nen an biak insak kha sak sak kha kan tum a. Nikum khan nuaih 30 kan dah a, kuminah hian nuaih 40 kan dah leh a. Chuan an sa zo sa zo han ti la, a chung an khuh tawh a, a bang an rem deuh vek tawh a, aa tukverh kha hma bak a ni a. Kuminah hi chuan kan zawh theih kan ring a, chu chu kan project lian tak kha a ni a. Tin chutih rualin Kan indan tir khan dan zawh kim 490 kan ni a, tunah 1143 kan ni a. Tin, Pathian ram thil pek hi kan indan ah khan kum khat chhunga Synod a kan chhun luh kha nuaih hnih leh sing hnih leh sang thum zanga sawmruk panga a ni a. Chutah chuan tunah hian kumin chhunga December calendar year thleng khan nuaih 202 singriat 999 Synod-ah kan chhung lut tawh a ni tih te kha Kohhran hmasawnna ngaihnawm a nih avang khan kan tel ve leh dawn a ni e. Ale, inhmachhawp te a lian tham hlawm a, a lian hlawm a, inhmachhawp te titling tihlawhtling theuh turin duhsakna kan hlan bawk cheu ni sela. Tichuanin hei a tawp lam kan hnaih tawh mai ang a, a tawp a hmawr bawk nan kan bialtu pastor khanin a sawi duh a neih ang ang te kha khawngaihin min han sawisak leh sela. Le ka lam e. Kan bial hi hetia kan inkawm hona kan rawngbawlna peng hrang hrang kha Kohhran pui rawngbawlna tlangpui a ni deuh va. Bial dang ang thovin KTP, bial KTP te, bial Kohhran hmeichhia te leh bial pavalai pawl te pawh hi kan ding vek a. Tichuan anmahni hma theuhah phur takin hma an la a. Synod kan rawngbawlna kan thlauhthlak theih loh tam tak zingah KTP ten kum tina calendar year an neih blood donation han tih te hi an zawm ve zel a, tin an mahni tawkin a intuai thar bawk a. Chutiang bawkin Kohhran hmeichhia hian Zoram pum huapa an rawngbawlna an ngaipawimawh thin khawp a, a Women Centre han tih te. Tin hmangaihna in han tih ang chi te chutiang chu an kalpui reng a, phur takin hmangaihna in a nau te chawm han tih te maw. Tin pavalai hi kan han awm hnuah pawh hian ATC project lian tak cross lian kan sak turah hian kan siam turah hian bial hmingin mi thahnem tak kan va hnatlang tawh bawk a. Tin Leitan bial chu kan Synod rawngbawlna in a hual vel a maw? Nichin khan kan han ngaithla Rescue Home a awm a, ATC a awm a, kan chak lawk a, Synod Hospital hmangaihna in leh Grace Home te ti khan min thut chilhtu leh min ti chaktu pawh a ni a. Heng atan hian he bial kan Leitan Pastor bial hian Tha leh sum leh ngaihtuahna an seng, an lo seng nasa thin khawp a. Synod-ah pawh kan Synod Hospital tih changtlun leh a mamawh te, thul apiang te ngaihtuahtu, a hnaihtu leh neihtu a inngai pawh anih vang hian helama ngaihtuahna an seng hi han awm hma te kha chuan kan lo ngaihtuah lem lo a, khan an awm chilh a, a neitu zingah khan han tel ve kan hre thar zel a, infak awmna tak a ni. Chu chuan a ni maithei a. Tir lama kan han sawi thawhlawmah te hian thahnem kan ngaih phahna pawh niin ka hria a. Tin, heng kan hnaih ah hian kan rawngbawlna chuan kan kohhran mite pawh engemaw zat hi rawngbawlin an bung ve mek bawk a. Chung chuan min ti hlim viau thin a. Kan kohhran ziaktute leh kan bial ziaktuten an han sawi lan chiah lo tunah hian tichin khan Leitan East ziaktu khan an sawi a. Kohhran in dang tura buatsaih mek kan nei a, Leitan Kohhran huam chhungah pawh hian Kohhran in dan tir tumin hma kan la mek a, kan Synod-in kan thlang maiah khuan biakinn hmun tur hi min lei sak tawh a, zau tha tak mai chu chu bul tan turin Kohhran Committee Leitan Kohhran Committee pawhin buatsaih tan a, kumin kum tir atang hian a thei ang angin hmalak tum a ni a. Kohhran lian tak ni lo mah ila Synod Policy a Kohhran thang zel tur leh ringtute tihngheh nana tul Kohhran in dan zel laia kha kan zawm ve dawn a, kan phur viau a. Chu chu kan hmalakna a ni a. Pumpuiah hian kan bial kan inpumkhat tha a, kan sawi ang khan, kan bial ziatun a sawi ang khan Pastor Quarter han tih changtlun te, Tin a awm a te, Pastor chu chhungkua han ngaihven leh han ngaihsak te maw? Khangah khan an beng var a, bialin pum khat tak kan ni a, tul leh mamawh apiang hi chu Pastor quarter a tul hi chu lawm tak zawkin emaw tih mai tur hian bialin budget a siam zel a, tian kan ti ho zel a, kan kum 20 pawh la tling lo hei kum 17 chiah chiah Nathan Pastor bial hi a ni a. A naupan ang hu ngaihtuah chuan kan rawngbawlna hi Synod level te bial anga kan chet ho na hian sawisel tur lam ai chuan lawmna tur hlir hi a ni mai a. Kan hma mi kan pastor te an fel a, kan hma an hmachhawp te kan la kan bawhzui tawk lo mai thei. Tunah pawh hian bial nuam tak Bialin pumkhat tha rawngbâwl ho nuam tak Kohhran tih ngheh leh tih chak zawnga tunlai tawng a ni tawh lo maithei Synod tak bial kan ni. Leitan Pastor bialah hian Kohhran pathum a awm kan tih kha kan la hre reng ang a, bial dangin an tih lem loh kan Kohhran tinin tih tha tak kan neih chu hei kum thar chawlhni hmasa ber kum thar ni a nih loh chuan Chawhnuah hian Kohhran chhungkaw inkhawm kim, Kohhran chhungkaw inhlan thar hun hi kan hmang vek a ni. Chu chu chawlhni chawhnuah chhung tin kha inkhawm kim vek tur kan ti a, member zawng zawng pawh mahse kan hriat sa a ni a, kim tak tak thei chu ni lo na a. Chutah chuan chawhni inkhawm hlim takin kan hmang a, tumah hi mahni biakinn a leng zo kan awm lo va, a varanda leh pawnah a thut theih theih a, Kan Kohhran chhungkua tawh phawt kha chu he ni ah hian inkhawm turin kan inbuatsaih vek mai a, chu chu tiang tiang rawt thar emaw khawmpuina rawt lam pawh ni lova Kohhranin kan tih tlan bianin inlungrual taka kan han tih tlan a ni a, khati ang programme rawn hmang duh palh emaw eng emaw palh Tan pawh hi lo chhinchhiah ve hrim hrim kha a tha a, kan Senate hotu awm a hmun dang atanga programme pawimawh rawn hmang duh palh a awm thei a, helai hmun hi chu chhungkaw inkhawm atan hun hi kan zir ve tlat mai a ni. Chu chuan kum hluia Pathian min hruaina lawmthu sawina leh kum thar atana biakinn ngeia chhungkua chhungtin kan inhlan Pathian hnena kan inkawl tir kha a hluin ka hria a, lawmawm ka ti khawp mai a, chu chu chhuanawm pawh ka ti khawp mai. Ale, ka ti zawng kha vuin nia Leitan bial chhung bih chiana ka neih theih te chu a ni a, thiltute inzavaiin mangchhia vek ule.